Chibai u vek ule, kan video hmasa lamah khan rel kawng chungchang te Mizoram mina min hmuh dan te hnam dangin a min hmuh dan te thlawhna te pawh chu ti tho a ni a, tin hmun hrang hrangah Mizoram an hmuh dan, Mizoram an ngaih dan, tourist tam tak rawn lut tena min hmuh thin dan te kan sawi tawh a, kha rel chungchang phei kha chu viral nasa khawp mai a, national media hrang hrangah te tin social media ah te post a nei a, hnam dang ten Mizoram hi inzir nan hmang rawh u, entawn atan hmang rawh u tiin zirtirna theh darh nan an hmang chuai chuai a ni. A lawmawm khawp mai a, a ropui kan chavain kan lawmin ka hria. Chuta tanga lang chiang em em chu eng nge Mizo te hian, Mizo te mai pawh a ni lo a, mite hian a tha zawngin min hria se, mite hian a mawi zawngin min hria se la, hetiang hnam hian ni, hetianga entawn tlak hnam hian ni tih hian miin min hria se tih hi kan duh dan a ni theuh a ni. Tunah chuan hei kan thatna lai te hmun hrang hrang an rawn thur chhuak a, a lawmawm a. Amaherawhchu thil pawi taka thleng ang tih te pawh a hlauhawm a, eng pawh ni sela Goa tourism chungchang hi inen phawt teh. Goa hi kan hre vek awm e, India ramah chuan tourism lama a thawh hlawk ber state a tih theih awm e. Goa hi India ram chhim lamah khutah Arabian Sea lamah khuan a kil sirah tereuh te lo awm ve a. A mipuite pawh Mizoram mipuite aia tam awr chauh an ni. Mi nuaih 15 chho vel an ni awm e Mizoram nen tehkhin pawn kan intluk tlang tawk vel viauin a rinawm. Tichuan Goa hi Ram nuam tak mai, tuipui kama awm an ni a, tuipui kam mawi tak nei an ni a. Chu chu tourism ah an hmang tangkai em em mai a, nasa takin an chhawr a. An state sum deh chhuah GSDP 16.43% khu tourism atanga an thawh chhuah a ni. Tichuan tourist atang hian tourism atang hian mi tam takin hna an hmuh phah a, tourism avang hian a ram mipui mi 40% atanga 45% vel bawr khuan hlawh an nei a ni, hna an neih phah a ni. Mizoram atang pawn kan hriat kha Goa ah Goa ah hotel a thawk tur, Goa ah chumi a thawk tur tih Tam tak hnathawk an awm khu Goa lamah chuti chuan kan hrethiam mai awm e, hna a siam hnem zia chu. Tunhnai hian Goa sorkar Tourism Department te an tang thar khawp mai a, tunhnai khan Goa Tourism promote nan leh siam that nan infrastructure thar siam nan Goa Tourism Minister chuan crore 350 he project atana hman a nih thu leh dah a nih thu a puang chhuak a ni, crore 350 chu a tam khawp mai. Chutih rual chuan Goa hian tourism atanga 2025 chhunga an lak luh tura an chhut chu US dollar chuan million 156 a ni a, India pawisa chuan crore 1,170 zet a ni. Tourism atangin sum an la lut hnem a, tin eizawnna hmuh phah pawh an ram mipui zat ve deuh thawiin eizawnna an hmuh phah a, direct tak leh indirect takin. Tin, State pawn mi, keini Mizoram thleng te pawhin a chhawrtute kan ni. Tichuan, tourism hi heti tak maia nikum lama an han tan vakna chhan pawh hi Goa tourism hi 2024 chho khan a tla hniam vak mai a ni. Chuvang chuan an sorkar pawh an tang em em a, nasa takin tourist Tourism promote nan khati zat pawisa ka crore 300 chuang a rawn theh chhuak a, chumi result te pawh a rawn lang chho a ni. Engvangin nge tourist te chuan Goa an decline tak, Goa gone tih te a viral nasa a ni khatih hun lai khan. He data hi en ta ila a accurate kher lo ang a, amaherawhchu chu a nawlpui hriat nan chuan a tha tho mai a. Chhangni 80 19 chho khan 7.2 million vel domestic an kal a, hemi ram chhung khualzin te tichuan ah foreigner te 1 million dawn an kal a, chutiang bawkin 2019 20 chho ah pawh 2021 pandemic a ni a, hetah hian tam ngaihna awm lo hrim hrim a, hnih khat hnih hnih te tichuan 2022 23 ah tlemin a rawn thang chho leh deuh a, foreign tourist te pawh. ah nuaih thum chuang a rawn lut leh ta a tichuan 2023 chhoah pawh a rawn pun belh leh a amaherawh chu 2024 lo ni ta a tla hniam ta dawr mai a 6.9 ah domestic a ni a foreign tourist phei chu mi nuaih thum ver er awr chauh pung chho hle tawh tur a ngaih lai khan tlak hniam lama pan ta a ni. Domestic tourist India ram vai ho kan tih te vai tourist ten an tlawh tlem duak mai a, a nuaih bi fe in a ni a, tichuan foreigner te pawh lut tam hle tura ngaih lai khan tam tak khan rawn kal ta lo a ni. Chu chu engvang nge? Mipui tera an sawi nasat ber chu an sawi sel nasat ber chu Goa ah khatia mi an rawn tlem duak na chhan kha. Ahh transport system taxi mafia an tih te taxi service mumal hmun dang anga uber kan tih te hetiang anga mumal taka chah theih khan awm lo a Mizoram ang tho hi a ni mai ti ila ah heti em em chu a ni kher lo anga Mizoram ai chuan an chhe fe zawkin a rinawm a ah mi pakhat mi phakar fe fe scammer ho khung taxi ho taxi pu te khung khuan Helai a hmun thleng te an lo scam thin a, nasa takin pawisa extra charge pawisa tam tak tak an lo la thin a, chu chuan nasa takin miin an tlawh hreh pha a ni, chu chu viral nasa em em bawk a, tin accommodation hotel thlen man te leh chen man hrim hrim kha a to em em a, an ti to chho zel a, chu chuan a hnar a ni, chu mai bakah Heng an hotel thlen man te leh a kal man hrang hrang te a to a, amarawh chu kan hria ang a, Thailand te, khing lai Vietnam leh a chhe vel, heng lai aia hmun nuam zawk mah mah a ngaih theih turah Goa aia tlawm a kal theihna, hotel tlawm zawk a thlen theihna chu chu An intihhmuh hluai mai a sanghnih 24 chhoah khan mi tam tak an lut chho mawlh mawlh a ni foreign ah. Thailand hmun nuam tak a lo ni a, kal man a tlawm a, tin chu mai bakah visa ngai lovin ni sawmruk zet tourist a kal thei a ni, tourist te kan han awm thei a ni, kan han zin khawthawng thei a ni. Chung avang zawng zawng te chuan thil man tlawm zawk bawk si, tha zawk bawk si, him zawk bawk si, Chung chuan a rawn luah lan ta teuh mai a ni. Chu mai bakah sanitation leh waste management te, kawng mumal lo lutuk te, khawlaia ui vak vai tam lutuk te heng avang hian mi tam takin foreign tourist ten an kal serh phah ta a ni. Lawk lawk chu mai la ni lo a, overcrowding an tih, mipui tam lutuk avanga mi khualzin tam lutuk avanga a hmun nuam lo khawpa an overpopulate kha a awm a. Chung avang chuan ah kan experience dan tur chuan sakawr hmui tuai tlanga thawveng deuh a len tum a mi zahnih zathum chuang lo khat hmur ang vel kha a ni. A bul berah chuan transportation ah taxi ah mi bum hmang an awm bakah an ni aia tlawm zawk tha zawk Thailand leh Vietnam te Sri Lanka ten an rawn offer a competition kha a rawn neihpui a chu chuan a rawn dah hniam ta a ni. Taxi mafia an tih chungchang hi kan sawi belh leh lawk ang a, heng taxi driver ho te hian pawl chak tak ahh eng nge pawl thil ti thei tak mai an din a, aw association thil ti thei tak mai an din a chu chu sorkar pawhin a khalh hleih thei loh sorkar aia powerful zawk Ti mai teh ang, anmahni rate inchhiarin anmahniin thil dan an keng kawh a, ah taxi fare chungchangah te pawh a ni, sorkar control hleih theih lovin an awm a, chung ah an hemi national app kan tih te Ola te Uber kan tih hi heng ho zawng zawng te hi hman a ni lo a, chuvang chuan heng taxi ho hian transportation ah chuan an duh thalin an enkawl a an kaihruai tihna a ni ber a ni. Tin, an inchhiar to a, an re ta to em em a, tu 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 emaw an scam a an bum bawk a, chung ah an tih ang ti duh lo te chu ke ten an kal tir a emaw tih luihna ten pawisa te an chhuahsak a, hang thil kha tam tak a thleng a. Inanna deuh kan nei a nia, hei kan sorkarin rate a siam a, amaherawhchu chu hemi chungchang hi han sawi ila, Ah kan ramah an tih theih tak tak hleih nem tih zawnga tawngkam kha a tam viau a ni. Thawmhnaw dawra thil to chungchang kan sawi chuan an sawi tha duh viau. Taxi rate to u chhuak deuha tlan kan sawi chuan khalh ve chhin ula an mai lawm ti tawk kha an awm leh zel a ni maw. Chutiang vel chu kan dinhmun a ni. Ah engpawh ni se la tiang hi chu thleng ve lo tura keini chu ngai ila insiam thatna hun kan la ngaih em mai a. Goa chuan an sorkarah Tourism promote nan kha ti zat crore 300 chuang an hmang kan tih kha chu mai an duh tawk lo a, taxi chungchangah pawh strict takin kalpui an tum a, ni 20 May 2025 khan Goa Transport Guidelines thar a rawn ti chhuak a, Transport Department atangin dan thar a rawn chhuak a, strict takin Official Gazette an rawn ti chhuak a. Chutah chuan kilometer khata cheng 37 ni turin an rawn chhuah ta a, tichuan he thil zawm lo te chu rang takin hrem tur an ni. He thil he an dan siam zawm lo te chu ti ten chanchin tharah te nasa takin an puang a, he order hi nasa taka tar chhuah a ni a, ken kawh tum a ni bawk a. Chung zawng zawng te leh an infrastructure a an investment zawng zawng te chuan hna a thawk a nia nge. Nikum. 2025 chhung khan a mak a mak a tam tourist an rawn lut leh ta a. 2025 kum chanve a an record ah khan Mi nuaih sawmnga chuangin Goa an tlawh a, tourist nuaih sawmnga chuangin an tlawh a, tichuan kum tluana tlawhtu phei chu nuaih za an chuang fe a ni. Goa Gone tia an sawi tawh Goa tourism tla chhia a tla chhe ta nia an sawi chu chung thil hrang hrang avang te pawh chuan a ni ang a, tam takin a rawn pung leh ta a, an tawn chin a, an record a, a san ber tum a rawn thleng nghe nghe a ni. 2024 nena tehkhin phei chuan a rawn pung turu hle a ni. Goa nen te chuan la intehkhin chi kan ni hauh lo vang a, anni chu hun rei tak atang tawha tourist destination lian tak mai an ni tawh a. Goa tourism a tla chhe mek e an tih lai pawhin nuaih 70 chuang tlawhtu an la nei hem mai a. A ram mipui nuaih 15 vel an nia. Tourist nuaih 125 chhungin an thleng ta a nia, pui vet vet tak a ni. He thil atanga sum la lut tur chu an ni chiang a ni. Tichuan kan Zotlang ram duamah i let leh teh ang aw. Hei tourism ah hma kan sawn chho mek a, awlsam zawka tlawh pawh thei kan ni a, theihtawpin a department changtute pawhin an rawn bei a. Chutichuan tourist tam tak a rawn lut ta a, khawlaiah pawh an tla neuh neuh mai a, zawhna a mi an zawt sup sup zel mai a, kawng chin chang te. Chutiang dinhmun chu kan inhlangkai chho tan mek a, hei kan inhlangkai chho tan mek a ni a, amaherawh chu thawk leh khatah kan keh chhe hut ang, kan hma kan sawn chhoh dawn lai mek hian kan keh darh huk ang tih a hlauhawm khawp mai a. Hemi ah hian kan fimkhur a ngaih em avangin thahnem ngaih pawh a na hle a ni. Tichuan He tourism hi kan sawi fo tawh thin ang khan Mizoram hian tourism a potential kan neihna chu eco tourism te leh kan culture avang te, tribal kan nihna ram ngaw nena kan innghenna avang te bak hian tourist han hipna em em tur kan nei lo a, tuikhawhthla mawi ti dawn ila Meghalaya te an ngah a, tin tlang mawi leh tih te Kashmir leh hmun hrang hrangah Kerala Kerala ah te tam em em mai a ni. Kan Beach te lah tlawng kam a ni ve mai a, Goa te awm a, tin ah Vietnam ah te Thailand ah te hmun nuam tak tak a tam em em mai a. Chutiang zelin tlang ram hmun mawi tak tak hmu duh tan pawh hmun tam tak a awm a ni India ram chhungah ngei ngei pawh. Engvangin nge Mizoram chu min rawn tlawh ang? Engvangin nge tunah pawh mi rawn chawn tlawh an chak em em? A chhan dang awm lo. Kan culture vang te, kan khawsak phung vang te, kan boruak thianghlim tak avang te, kan nun ze mawi avang te, thianghlimna kan vawn avang te, mi aia kan discipline a that deuh bik avang tein tunah hian mak tih a sawi mek kan ni. Mak tih ah khan a tha zawng a ni. Chung zawng zawngah chuan fimkhur a ngai em em mai a. Min tlawh theih lohna chhan tur, min tlawh lohna chhan tur tam tak an neih lai a, min tlawh theihna chance ho, min tlawhna chhan ho hi thawk leh khat a ti chhe vek thei kan ni. Hnam tlawm ngai, mi bum ngai lo rinawm em em tiin tunah hian kan thang mek a, min hriat dan a ni mek a. A tha zawng hlira min sawina karah pawh kan thawm hriat chu inbumna chungchang engmah la tel miah lo pawn Mizoramah chuan transportation a sang lutuk, transportation cost a sang lutuk, taxi chuan man a to lutuk, motor hire man a to lutuk, chuvang chuan local bus ah chuang hram hram rawh u tiin an inhrilh hre nghal ringawt a ni kan tourist te. Goa ang thoin application hrang hrang te kan hmang tangkai ve si lo a, hengah hian bum tawk, bum duh, mi rinawm lo tak tak mahni Mizo pum pui ngei te pawh bum duh Heng driver ho te hian min ti hming chhiang tih a hlauhawm viau a, a rate hrim hrim pawh to tawh nak laiin tin pawl anga kha hetah Goa buaina tho pawl anga inkai hruai tha em em mai kan la nih leh ta zel hi hlauhthawn chu a na ve deuh kha chu ka sawi thui lo ang. A pahnihna chuan. Mikhual huang tau leh local mi huang tau ti teh ang. Khawlai ruihhlo chungchangah mina min hriat dan chu zu zawrh lohna hmun, ruihhlo awm lohna hmun, strict taka an kalpuina hmun, ah khap burna hmun nia min hria a ni. Tuna kan hmuh mek mu lawrh lawrh mai hi vai a ni aw, vai pa a ni. Tourist pawh a ni lem lo, ah hmun pawh ka sawi kher lo ang a, amaherawh chu vai heng lai vela hnathawk a awm a ni. Vai ramah hian ka kal hnem ve tawh khawp mai a, zun zawrhna hmun te, zun zawrh lohna hmunah te pawh an khapna hmun Gujarat ah te zu zawrhna hmun tam takah te pawh ka lo kal ve tawh a, amaherawh chu khawlaia chat thla te rui hneng hnuang hmuh tur hi ka van thin khawp mai a, an awm ang an awm ang amaherawh chu an tam lo a ni. An population ngaihtuah phei chuan tam lo tak kan ni. Amaherawhchu Mizoramah eng nge kan dinhmun le? Khawlaiah hian zu rui hmuh tur an tam hle mai. Damdawi rui phei chu hmuh tur tam tak an ni. Tunah hian tlem tlemin hei Excise Department te leh yma te hmalak nahin a zia chho leh deuh ta zawk a. An awmna hmun tamna hmunah phei chuan sawi bawl mai ang aw, Falkland peng tih te, Bawngkawn velah te, RV Road tih velah te an tam vang lai tak tak thin kha chuan turu hem hem tak an ni. Chung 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 chuan ruk ruk a la ti hluar leh ta nghal a. So sawtiang sawn hnam dang an rawn awm ngam ta nia, an rawn Movie la ngam ta anih chu maw thin chu rim ve deuh hlek a. Mizoram hi a him kha kan video hmasa lamah khan nikum tih la December thla tawp lama kan post ah khan hmeichhia ten vai hmeichhia ten Aizawl chu a him a ni Mizoram chu a him a ni zan dar khatah pawh engtik hunah pawh kal ila a him a ni tia min sawina kha. Heng ruihhlo te maw a rui thin te a ruk ru te leh Hetiang ang chi khawlaia rui beng bung te ho hian ah min tih reh sak ang, min nawh reh sak ang tih a hlauhawm khawp mai. Lirthei ruk bo tam zia te tin kha mi muthlu lai mai mai pawh lo zen sak a lo rawk vek duh. Chutiang kan tam zia te min hriang tih hlauhawm em em a ni. Kan population ngaihtuah ruang chhar tam zia te Aw, chu chu ruihhlo ina ken tel vek a ni. Heng ruihhlo avang te hian khatiang hnam dang hna rawn thawk awm te pawh an leh tual tual ngamna khawlaia rui lutuk tamna. Heng tianga min hmu nih chuan min hmuh dan a khaw lo viau ang, a pawi viau ang, engtinge review min pek ang, engtinge min sawi ang. Nakinah chuan heng vlogger te hian an rawn luh tam tial tial phei chuan a tha zawng ringawt hian min sawi loh hun a la thleng dawn. Chung hunah chuan an rawn lut dawn tan chauh emaw kan tih lai hian Min ṭil ṭiah san huk ang tih a hlauhawm viau a ni. Tuna kan than dan maw, tuna mi min sawi dan a him a ni an tih zawng zawng kha a bo ang tih a hlauhawm lutuk a ni. Eng emaw zeuh avang khan mi min hmuh dan dang vek thei a ni. Tichuan, lane discipline chungchang, Aizawl traffic lane discipline hi kan larna em em a ni. Mak deuh mai chu hla deuh deuh atanga rawn kal Aizawl traffic zam en tur ringawt a rawn kal peih. Reiek tlang leh Aizawl traffic zam chheh vel en tur ringawt a, Aizawl khawpui skywalk atanga thlir tur ringawt a rawn zin vang vang peih te hi zuk awm a mawle, a mak khawp mai hei hi. Chuti chu, chuti chuan kan lane discipline hi Aizawl khaw chhungah traffic dis traffic police te duty na hmunah chuan a tha na rawh e. Amaherawhchu tun hnaiah hian Ahh kan in line thap laia mi double over take hreh lo te pawh a rawn chhuak ta, midang hmai zahna nei lem lo an rawn chhuak ta viau a. Chutih rual chiah chuan kan discipline that zia an rawn hmu a, kan lar a national ah international thlengin kan lar a, horn kan hmet lo a, horn kan hmeh lo a kan lar puina chhan hi foreign ah en ro an ti ngai lo khawiah mah. Foreign ram changkangah chuan kan el tur te an ni. Chung chu kan el tur te an ni a, India ram hemi a chek hnawk lutuk bengchhen lutuk avanga Mizoram hian fak hlawh kan ni. Aw kan thing lutuk karah thing lo deuh bik kan lo awm avang khan amaherawh chu kan traffic discipline a tha kan ti a. Aizawl khawpui chhung ngei ngeiah pawh hian ka sawi hnem lutuk tawh a ni hemi chungchang hi. Traffic police te duty leh duty lohna in duty na inkar hla deuh ringawtah pawh kan lirthei kan dah duh dah zia te, zebra crossing kan zah loh zia te, kan ngaih pawimawh loh zia te leh footpath kan zah loh zia te, traffic police awm tawh lohna chinah ngat phei chuan helmet ringawt pawh kan ngaih pawimawh loh zia te, naupang kum tling lo lirthei kan khalh tir nasat zia, kan lirthei park dan hnawk sak lutuk leh chep lutuk a kan dah nasat zia te, heng te hi hnam dang hian a rawn vlog ang a, Mizoram chu in sawi ang hi a lo ni hleinem tia min theh darh vak hi kei chu ka hlau khawp mai. Tin faina chungchangah India ram hi tawpi ti maw? North East ah Mizoram ah i la kal lo a nih chu. Kawngpui fai, footpath fai, ah tual fai heng hi rawn en rawh rawn kal rawh tiin Mizoram hi chhuang takin hnam dang te pawn min sawi thin a ni. Keimahni leh keimahni in fak ngai lovin chuti chuan min pho darh mek a ni. Amaherawhchu han inbel chiang ila kan side drain te, kan kawrpui te, kan kawrte te han en ta ila heng hi Mizoram a fai lutuk e tia rawn kal ina ah in sawi ang a lo ni hleinem min ti anga ah keimahni ang tho a ni an ti ang tih hi ka hlau khawp mai a kei chuan a sawi tam ngai loin kan hre vek hei hi Millennium Centre bul a ni a kan khawlai lun lai tourist ten an tlawh nasat lai ber a ni a. Hetah hian bawlhhlawh bawm a awm a, Mizo te chuan bawlhhlawh bawm a awm chuan kan paih thin kan ti a, amaherawhchu eng nge bawlhhlawh bawm bulah hian a awm khawlai lun lai ber a ni helai hi. Meizial bung hlirin a khat kuva chhakna sen bei buai nen. Chutiang chu helai chauh ni lo hmun tam tak a awm a ni. Foreigner ten India ram tawp zia an rawn vlog a, an rawn sawi bawng bawng a, an rawn sawi ang hian Aizawl pawh lo chu ti teh lua bik lo ve tih a kan than chuan a thana ber tur leh a rilruna ber tur chu Mizo te tho hi kan nih ka ring. Kei pawh a rilruna ber ka nih ka ring. Min fakna Mizo ten thianghlim takin an ti. Mi tlem te ten polythene bag an khai a, chumi bawlhhlawn khai a, chumi vanga hming tha te chung chu mi tlem te vangin Kan hming chhe thei tho a, khawi Mizoram puma ai ah India ram puma hming chhe thei kan ni leh tho a ni, ram pawn thleng pawhin. Tin social media thenkhatah heng kan post hian hemi chungchang kan post hian vai ho ve hi a chuti khati hetiang hi an sawi ve a, ni aiin kan thianghlim tho tho, a ni aiin kan tha tho tho tih zawnga sawi kan awm thin a, kan el te viau a ni. India ram chu kan hria a tawp dan hi nawlpuiah kan hre vek. El tham an ni lo. Kan el tur te chu tute nge Japan te ram thianghlim leh fai apiang kha kan el tur te an ni. Chung India laka kan danglam deuh vanga tunah pawh lar a miin a min fak hut hut mek an ni. Chuvanga tourist hip chho mek pawh kan ni a, kan dangdai kan discipline a tha an tih avanga India ram khawvel pum chhut a ni lo. India ramah hian an zia hle mai a an tih vanga lar mek kan ni. Chu chu kan ti chhia kan chawk chhia nih chuan lap nai ni mai kan tan chance awm lo. A tam tak chuan in ning viau mai anga amaherawh chu thahnem ka ngai em a, kan ram hming chhiat hi ka phal lo a, tourist hmanga Mizoram in a sum tam tak kan hai loh hi kei chuan ka duh ber a ni a, hman atanga ka rilru a lo awm ve thin tawh a ni a, eco tourism hi kan Aaa mineral kan nei lo oil kan nei lo a tunah hmuh tur a awm lo a lunghlu rangkachak engmah kan nei lo a tuipui kan nei lo a sangha manna tur agriculture land kan nei lo a enge kan tih theih kan eco tourism hmanga kan ram mawina hmanga kan culture hmanga khualzin te hip a chu khualzin kan hipna hmanga thalai tam takin hna an hmu a thalai tam takin hna an nei a chumi hmanga Kan dinhmun pawh a lo that ve theih deuh nan heng zawng zawng hi a pawimawh em em a. Chuvang chuan kan el kan tih sar a ngai a, khulai vai chhiah ho an ni ai kan zir awm tih ringawt khu el tur an ni lo a, kan el tur te chu Japan ram te, China ram thianghlim zia te, an thing leh hmau humhalh dan leh khang zawng zawng kha kan el tur te chu an ni zawk a ni. Tin chutiang bawk chuan kan mualpho theihna bawlhhlawh chungchanga a ni emaw khawlaiah pawh khatianga che tla duh kuhva chhak ah tam lutuk a ni. Mi hian rawn chik duh ngat se chuan chutiang chuan an khawlai te him lutuk e an tih te ruihhlo mu pheng phung maw mi rawk tum reng reng a khawsa leh khatiang ang chi tamna nih chuan bad experience lian tham tak a la awm thuai dawn tin vai hmuh sit ching leh khatiang ah hnam dang lo chhaihnawm hna ching te heng ho te vang pawh hian tlem te vang pawn kan hming chhe thei. Goa pawh kha ti tak maia tlak chhiat theih chuan keini tourist ah nuaih nga chho velin a mi rawn tlawh mek rawn thang chho ve bek bek chung hawina an sawi darh avanga rawn pung chho ve mekin a hetiang kan tawk a nih vaih chuan pawi viau ang chuvang chuan kan tan a hun a kan za vaiin kan thei aw kan el kha vai ho kulai bawlhhlawh hnawk nei nuai ho kha kan el tur an ni lo kan el tur te chu. A sang vah tur a ni. Aw traffic discipline chungchangah pawh chu chu ni. Hemi en tur ringawt a rawn zin peih pawh an awm a. Chuvang chuan kan fimkhur zual a ngai. A ho em mai an ni tih ringawt kha a ni lo. A tha zawnga miin min fak chuan kan lawm lutuk. Kan hnuk a ulh hial a nih kha. A chhe zawnga min sawi nih chuan a rilruna tur chu keimah a ni bawk. A thinrim tur chu keimah a ni bawk. Tin, heng ho lo dawnsawn dan chin tawk zuam awm si loh. Polite tak si a, kan dawnsawn te pawh a ngai awm e. Engpawh ni se hetiang chungchang hi a vei awm a, tin kan mamawh tak a ni bawk a, content dangah kan la sawi leh zel dawn nia, tun tum atan chuan thui lutuk dawn i duh tawk phawt teh ang.